kumsang ni somparuka American businessman Donald Trump chu khovel ramro pui ber shwai tu ra thantlin ani nol maya khovel makti ani ti chuan USA President Obama chuan thune ina Donald Trump ne na hlan chhon lai chuan a shil ru a USA ta na chawna ma chhop lian ber le khovel ta na hlo om ber ikutatla poimo ber chu North Korea hi ani ti in North Korea hlo om zia le khovel anti rar chet zia chu Donald Trump a shila President ani na anga ata na chawna lian ber tur chu North Korea ani thu a shilani heti lai hian North Korea chuan khovel ati thai hum renga missile ate sureng boka South Korea le Japan chu thinthi in an mungai lo Donald Trump president ani chia khovel media le politician hlun ho ba ka Hollywood celebrities zongzong deu tho in Indopui pathum na achok chuak don ti in mipui an tir thai renga Donald Trump chu mi ale derani ti in thil ti dan thiam lo mi buluk thin setak le hlo om takani anti a mase an be se ang chuan thil akal lo top mai President aloni to tele diplomats te ti ngai lo danang berin Donald Trump chu a han chetange ya President thu chuak te chu media kal tlang lovin aman a Twitter mangina puang ta dum reng maya ram khat shwai tu te po income na khun khan tak nei pui lem lovin Twitter mangin azil shepa a thu shil du te chu Twitter mangin a shil mai zel boka a che dan le a thil ti dan shim chu khovel makti a hloa a presidential law anti ni Indopui pathum na ti chuak tura an soi North Korea lama ngai tuana seng ma saphota North Korea chu ton lung oi atum haulo tunma president masa te angin North Korea ti thil ti chu en liam mai atum heklo North Korea lam hoizong in ral thuam chaber ber ahung naya asilai te chuan North Korea antin zone vektia thuthin chong tak takin Kim Jong Un chu abei chho ngala no pangchiang takin a enemoni ti turin ne so tak takin akawa North Korea chu khover ramachanga thai bo hia la awawa Kim Jong Un chu US sipai charwal mithiam bi khavin tha dan tur an rel ngal so boka Hillary Clinton le Obama te mithiam indi te le media te chuan Donald Trump an North Korea ador dan chu thil a thlak ber le hla om berani anti a Donald Trump chuan policy mumal nei lovin Twitter mangin na pong rak vak anti boka mase maktak mayin Trump thil ti dan chuan ra tha ashing chuak ta tlat maya Kim Jong Un chuan a male chung kwan that mai doni na shata a hlau thong chuan US chu in biak rem na nei puya asom ta mai ani khovel abara khai chiang kher mai kumtam tak chung tu man an tukzal theilo hlau po nei lo a thuai an ti thin Kim Jong Un chu Donald Trump chuan a tukzal ta der mai Indopui pathum na chuak mai tur ani laya remna asiam puya Chhana a chwa zui ta mai chu tu man an oi theilo ma se tak ani miau se Democrats president emo midang shim chu ni se Donald Trump hian Nobel Peace Prize adong chiang hleang ma se Nobel Peace Prize petu committee te hi liberal leftist mi le savek ania chuwangin Donald Trump chuan adong talo mai ani President ani vele US economy siam thatnan economic war puanga Mexico Canada European Union China tenen anin dota a US economy chuan atuaranga antu chhevek donani ti in CNN le media dang tele khovel economist lar te chuan an lo puang lok na samai boka mase he po hi a Twitter le athuak mangbukin antile neknika nasatak takin hetiang ramdang shwai tu te chu avaudum reng boka tlom atum ngai lo shimshima atum puiten voi khat an ben chuan voi ni abeng let ve nge anti ang khan ache chawa heipo maktak main ama du dan ang takin inremna asiam puile taveka a omzia taka chuan achunga indo na puang tu apiang atlom zel ti nani China chu atang rei ber ni ma se tuna meu chuan anzor to hle mai inremna siam puya Donald Trump chu ansom chung to maya Trump chuan ama du dan ang takin inremna asiam puile me kani khovela thil thleng ngai reng lo bu ching chuak tam ber tu China chu Donald Trump an USA bu aleitir theita hiar mai ani chu China in an momo me alo thlengin Donald Trump ati lom nan USA thil siam le thlai thar chin chwa an le sak ta hum mai kumsang ka zakwa somsari pakwa US embassy teran munami chu mi sangthum rwalin an lu chila USA in asipai thate mangin chan chuak tu atira heta tang hian US le Iran inkar chu tun thlengin a chhezong hlirin thang chhauta a
USA mit te khamber tu le US mi le sa thi na in nam hnoi na saber Iran General Qasem Soleimani ye chu USA President George Bush akhan tha theina hun cha ani chungina that ngam lawa Iranin abele tanga indo pui a chua a hlawani tichuan Obama khan tha theina hun chatak anei vele a mase ani po chuan a that ngam lo le a chan chu indo nara phlak tak a chua a hlawani Iran chuan US chu azwam twal twala Obama khan Iran chu tharum mang nilo atlon lung oi tum policy in adora poisa tam tak a pechok choka Iran khan USA kha akhongai phai lo US sipaite aman thul adu du in akhosa zui zelani tichuan mia anti Donald Trump hun aron thleng ve ta a Iran po chuan an zengai buk choin US chu avit masazok charchara US military base Iraq ami abeya chuta UK longlian aman saka Saudi Arabia oil khur abom puak dur boka khovelin an changlet ngam chuang lo ni in ain sia adu ang thalin ache ani ber mase Iraq ka US embassy chu kumsang ni som pani a Libya US embassy an lo hne chu to anga hne chule an tumta an hual beta an beita heta me zanglap tu ber General Soleimani le Deputy Chairman of Iraq Popular Mobilization Force Madi al-Muhandis ate annia Donald Trump chuan amma a president te ngai lo atita a Donald Trump chuan vauna na tak Twitter mangin Iran chu ape chhuaka mase Iran Supreme Leader chuan engatan ma angai lo ti sha takin engma ti thei nei lawe ti in Trump chu a changle ta chumitu ka chuan Iran rama thil ti thei ber pani na General Soleimani le Muhandis chu a phin dar tavik mai ani President masaten tha theina chance an nei lai poa an tha ngam lo chu Trump chuan akap dar tavek maya chumi chu du tok mai lovin Iran chu na in avo zui boka khovel chuan thin phudep tep chungin kan lo thliera indo pui a chuak don tak ta e kan ti deuh furani kha Iran po a in ham puar na samaya US mun poimo te be atum thu asoya chamala chuan Iran mun poimo zong reilo te chung lekin a phin dar vek thei ti asoyin asoi angein a che tur thu asoi sia mai boka Kim Jong Un a ayama khan avona zo ke mohti mai turani Donald Trump thil ti dan chu thluak thol thil ti antile ta a indo pui chok chuak tur thil ti ani ti in US Democrats le Hollywood thau chuan cholovin Trump chu an beya mase maktak main Iran chu azor masa achang le tatat mai amwal pholu tuk lo nan ti in USA chu ka venge do si mase US chu ati thinri manga an ka ple tang ti hlau si in thashung in Iran chuan USA chu akap peta a US military base chu missile mangin abeita ni an missile te chuan US poi a khoi an hlau lutuka US chan cha te hena missile US an be tur thu chu Iran chuan a shil lok veka chung ho chuan US chu an shil vele ta thuaya US sipaite lawin ra ring vek manin man mo lo takin Iran chuan a missile chuan US base chu akap ta ani hetia akavele hian Iran foreign minister chuan inremna andu thule indo chuak lo se andu takzet thu chwa asiam ngala a omzia chu a mingin an mi puite lakata thiam channan US chu an kap ve chawe ti nani chamapo chuan Iran ho thil ti chu alo sha thiam sak ve a anin thashun zia chu sha in ain pha niam ta a US poi an khoi tam lo awang chuan inremna siam chu adu thu a soi ve ta a khovel mi puin indo pui a chuak don kan ti chu kan sha swal le don angkhop mai US President alo to zongin anti theilo Iran tukzal chu Donald Trump chuan a thei don ta ni in alang le ta Iran chu remna du a au chuak masa an ni a remna le muan na a don ni in alang Donald Trump hian atong kama chithum atel ngai lawa mel ma te adim ngai heklo abeitu te ma a azam ngai lawa pe hel dim dem nei lovin na takin atong tlang mai zela mase a mel ma ten remna andu ero chuan lom takin remna asiam pui mai chien khovel mi thiam ten athil ti dan chu mol thak te chien wiang mase ra tha ala chwa zel chunia tu ma tukzal theilo ISIS kum thum chungin atukzal vek boka soitur tam takala om US economy chu khovel ram dang te phak rual lawa chakle tha in asiam chho boka hetiang zong ati thei chan hi thil dang ani lo tungtai saktu ring tu tha anga em wang ani ati lo theilo melma hlirin an hwal chung hian tuman antina theilo ringot mai po hi pathian a inrol ti hairwal ani lo
The art of the deal ziak tu hi tun thleng chuan ake ala pen swal lo ti ila kan soi swal lawang kan soi mai lian tak pakhat chu US President zongzongin ti turin an soi china ma se anti ingam si lo tin khove ram zongzongin anti du lo ni bok Jerusalem chu Israel khopuya aron pom mi mai boka Tel Aviv US Embassy chu Jerusalema ason ngal bok ani Donald Trump athil ti hian khovel abarakhaya asoi nging loi ani ber mitam ber soisial a hlo orwalin ringtu te chuan an fakhle thung ani